Shalom vek u hei vawiin tlai chu kan han chhuak leh lawk a nih hi ih tun thla hi Nisan thla ania Juda thla thar nimin kha thla thar a ni ta a chuan Nisan thla hianin hei eng nge eng nge thei te thlai maw pangpar tih vel hi an par nasa em em a aw chung ang chu hei tunah hianin avocado hmunah. Avocado kan kan kalkawngah avocado kan hmu hlauh mai a aw butter thei an tih kha umm khami hmunah khan hei kan kal a hetiang ang hmuh a eh tawngtai na te pawh hi awm vek a chu chu i sawi tawh em? Ah kina aw umm. Awle aw. Tian kinah eh a tawng awle a tawngtaina te pawh awm vek a hei ih tilai hi chuan lo hung tlat a kan va lut lo mai ang hnathawk an lo awm tawh lo ti ang agriculture lampang a thawk hin bang hma thei lutuk a maw a parvul chuk mai khi a tam khawp mai hei hi butter kung vek a ni a rah a rah hmu chak awm tiraw a rah hunah nakinah Kan la la leh dawn nia. Nia. A rah hnem viau tur ah ngai ang. Hnem khawp ang. A tam a par pawh a rim tui tho mai. Kei chu maw? Ser par rim. A bulah a piah lawkah sawn ser hmun a awm a. A inchawhpawlh vel in ka hria. Kal phei zel ang aw. Englo ka ti enge kha. Theihai kung te pawh ang tep tep tiraw. Thin a na. Tep e aw. Eh John John ten han nei la. A hmuhnawm dawn sin a par hi. A tam a ni heti hi chuan hei kan hma mite zawng chauh hi lang a nih chu maw. Aw nia a nih hi. Chuanin maw hetlai hianin sawi duh deuh ka nei a kan sawi ang e hei electric hrui ban a hei hetia ang an thil zeuh zeuh hi maw ball mum sen hi heng hi an thlai tui pek a ih ngei eng nge kha helicopter atang ten tui an pe a nih chu aw thlawhna ang te khan aw thlawhna te ang kha khami khanin hei hrui a awm a ni tih a hriatna. Hrethiam em? Khi khi a thlawh a thlawh. Hian hrui a awm tih. Hrui a inthlung a ni tih a hriat na nih chu. Hniam te an thlawh loh nan tih na nih chu chhinchhiahna. Chhinchhiahna a nih chu. Thlawhna tui pe chauh pawh ni lo e thlawhna hrim hrim. Chuanin khi lamah khianin kal zel ang aw chhin a eng eng nge awm kan han fang zel chhin ang. Ke ke a kal chi a ni. Let lawkin a tawh. Aw. Chuan saw lam atangin a kan leh luh dawn nia. Eh aw nia ke in kan kal ang. Motor hianin eh hnung atang hian ka lo la chhin anga maw. Aw. Chungah hian ka dak ngei sia. Eh chungah dak chhin anga la chhin ang. Um to. Eh a lang mawi vak loh chuan kan dah chung lo. Aw nia. A tam khawp mai. An thar nual ang. Hei. Eh thar nual dawn e a tam lutuk a tam lutuk kung engzah nge niang tih vel a ni. Sawt lam atangin a hnaih deuhna atang ten rawn tih kan tum dawn nia, thlai dang te enge awm te. E hetiang kan han la chhin a, pasi chu fuh chiah lo a ni e. Traffic zam hun a lak chu a ni hi, kawngpui ah maw kawngpui lian ah hei hi. Chuanin. Hei kan vei lama mi hi huit kha a ni bawk tiraw. Eh lang tha viau mai hei aw tukverh atang tawp ai chuanin lang tha viau e hei hi avocado awm vek kha ania maw. Tam tak a ni eh huit te pawh hi a then hi an la seng lo a umm a seng hun tep tawh te pawh a awm a nakinah kan la rawn ti ang hei khuai te pawh an lo kawi ve a nih hi nakinah khuai khawina hmun pawh kan hria kan la rawn ti ang mahse bawm ringawt a ni dawn a kan hmuh theih chu bawm hi an dah teuh mai maw. Kinah kawipawm awmna pawh kan la kal ang kan dam ang a kan tlankual chin mai mai a hei an hung chhung chin hemi chauh hi ni lo a hmun hran hranah hianin an ching a ni ehh kalkawng kawngpui sir lawkah a nia tuna an chinna pawh hi chuan a dang han la leh tur chuanin hmun hran daih ah kal kual a ngaih vangin hei hi ni mai se chuan a chi hran thil dang kan rawn ti lang belh dawn nia. Um a hei huit hmun an ve ta Chhuk chin ila la chin anga hmunah. John John hi kan lo vei vak lo a John John hi nakinah kan la rawn la ang a mawi dawn a ni. Helam hi avocado kha ni tho mi? Um ni vek e helam hi chu a la par lo a par a a kum um tan tawh a nih hi hetiang hi chu. Ka rawh tan chhuk lawk ila huit hi han la chiang teh ang. A huit ah khan ni tur leh ding lawk a. A rawn vui dan te hi. Kan hut phei vek khi nia. Ngaw lawk tan tan aw. Aw. Tang tawh dawn reng reng lo hei pawh tha vek tawh maw. Off lo ang aw. Deuh tlat tawh mai. Off lo ang aw. Aw off ngai lo e. Ema kan kal kha dawn thei maw. Um hei buh hui. Buh. Interview. Um. Buh Kan hum. nei ang. Buh hum kan en ang hei. E hei hi. A mawi khawp mai. Mahse sang mi lo ni aw. Nia. Hei khup chen han ding chin lawk teh. Hei. Um a tha lai ah chuan kawng kawng thleng kawng thleng te pawh a ni ve ang sawtah a va lut phei lang chuan maw. Um a van turu em em. Zau tak a ni. Turu tak a ni. Hei aia sen deuh tawh pawh a awm a maw. Um. Tah pawh khan a tak chu awm tawh lo maw khelh chhin teh. Tah hian a la a la a la awm lo hei a la nem vek. A la tui vek a ni. Aw. Hei a la nem. A tha dawn hle mai a a en lo hei a vai zawng zawng hianin bu nih hi a tam a tam tan zia aw a chu ka off loh chuan. Aw. E. Kan kal la dawn lo ka tih kha. E. Tuman an rawn phal sak lo ang che. E. Ka awm alawm. Ui ente hei mula ang lutuk hei. Hei a mula ang lutuk. Oh Israel an ṭam kan tiang kha. Eh ani hi a chi ni maw. Eh mula ang lutuk. Hei la par par mek te. Ka sawi sual miah lo nia. Hei hi hei an rawn lian deuh tawh ami. Hei hi chu a ni lo chu ni lo e bu ni lo hei chu an man tam lawk ana an man tam em um tam tak ani eh e khom ma be deuh te pawh ang alawm le tro aw a be in a be tuar mai be tuar mai si hle par te pawh ang alawm le mawi tak ani kina chun ra tuar dawn ni um dawn lutuk dawn ana kan kin chho dawn ni Đây, cái căn đu xin nó tới té mà sẽ cái cốt bún cả hạ. I me i me là me em lo chu ma. Me le. Ai asan le san đâu me me ne kan nin te du. Ờ. Me le sil le swa swa me tu lam tira. Hei sang san mi ano. E sang lo lu tuk. I mal po thleng lei ne. Kha te da kha chu te mi na tha ve deuh a hring ve deuh. Ờ. A tha lai khi chuanin kawng thleng te pawh a ni ve ang kan tih kha. Ti lai phei chu an hring en teh. Malpui thleng vel a ni kawng hnuai. An hring duah lutuk hei helai hi. A tha lai ve deuh a nih hi sawntlung kan tiang ve deuh kha a awm a nih dawn hi maw. Sawntlung nei ve deuh. Ti zawng zawng khi an teuh a ni vek a nia. An thar hunah chuan a tam tham ve dawn. An seng hunah nakinah kan dam ang a. Kan la rawn la leh ang. Nia. An sengna hluiah kha chuan Thla kha kan la tawh lo ni. Umm. Sengna hlui khaw a a eng lo an tel khawmna kha chu la tawh e. Khami kha chu kan rawn ti tawh kha. Chuanin. Ni kum lampangah khan. Enteh heng te hi hei motor in an su thlu ni maw? Hei. An an su thlu ve. Motor kalna ni hi a. Ui awm hle mai. Ruah sul lai vel an kal kual ve na ni ngei ang tawh. Vawiin ni hi Sunday Monday a nia. Chuanin ni aw tun kum March ni 31 tun kum te kan ti March ni 31 a nih chu aw chumi hriat reng nan chuan video kan han siam lawk a nih chu chuanin kan kal phei na te rawn ti leh zel tur te kan kan rawn ti zawng phei dawn nia u umm. Tawp. Kan video te min lo en sak ve zel dawn nia u. Fakna te an sawi ve lawk teh. Eh brakha kan sawi tawh lawk. Eh aw brakha. Aw hei tawngtaina a sawi lawk dawn. Heti ang hmuh hianin tawngtaina a awm vek a Juda danah hi chuanin thil engkimah hianin eh tawngtaina a awm a lawm thusawina te malsawmna te chu chu hian sawi lawk dawn a ni. Umm a chhiar zo a tikhan aw. Brakha chawn mai. Brakha hi Eh hmu piang a sawi kher a ngai lo a vai khat kan sawi chun tawk a maw entir nan naktuk a maw ka leh maw ve en leh duh ila hmun dang maw hemi park khan ni lo tah han sawi kher a ngai tawh lo ni chu vai khat sawi kha tawk a nih chu maw. Tiang reng reng hi tam lutuk a tawngtaina tuipui te pawh tuipui pawh thla khat chhung tiraw kan hmuh loh chuan kan va kal leh khan tuipui hmuh tawngtaina te tikhan a awm zel a ni. Juda danah hi chuan aw Juda danah chuan thil hi an an eng nge an ti famkim em em a thil engkim hi lawmthu sawina chuanin hian he khawvelah hianin engmah eng nge Khaser thlachham loa kan awm nan te tih ang te leh he khawvela ih nuam nuam deuha kan nun theih nan te tih ang vel lampang kha a nih chu maw khang ang vel a tawngtaina ui ka sawi thiam lo thin lutuk a maw kha ang vel chu a ni aw tih ang vel te khanin tawngtaina hianin kan duh zawng ngawt ngawt dil hi ni ve thin lo hetiang bra khan duan sa ang hi maw. Ih lawmthu sawina te hi ni deuh zel a nih chu nungdama min lo siam avangin kan fak a che tih lampang ang te a ni daih zel a chuvang chuanin eng nge kan duh zawng kan mamawh zawng han dil tlut tlut ang lampang khan ti ve lo ni chu tawp kan kal phei dawn mi nia ma kan kal phei dawn mi kan nia kal phei nga chuanin um kan ngaihtuah chawp dawn ni saw lai sawn a saw lai sawn kan ngaihtuah chawp dawn nih chu kan ngaihtuah chawp kha in lo hre ve mai dawn ti ve a nia a hian khua lum lutuk vawiin phei chu maw hei luna tep tep tui in tam a ngai over a hemi Hmasawmna kha kan la sawi loh vang khanin kan Khami kan va kal pah chhan ber chu ni hei hi. Amah khanin a a a kavana berah chuan a tum berah chuan hetiang ang thlai thar thing thar malsawmna par hmuh malsawmna ang kha la sawi loh vang khanin heng hi malsawmna sawi pahin va kal lawk ang a tia tawngtaina sawi pah khan chuvang hetlai hi va pan lawk kan ni ta a. Sawi dik. Kan khua atangin a hla em em lo e. Enteh tlai minute sawm pawh kan la tlan lo. A mawi asin han la chiang chin lawk teh. Hei en chho ula maw eeee hmuhnawm tak a ni tawp e khilai thing thing buk khi van mawi ve a a bulah han kal theih se tiraw mahse buh hi han tawn a ngai dawn sia han kal hnai lo mai ang khu en teu a zar khi a lian ve khawp a nalh lut a zarah khian han chuang vel ila nuam dawn asin aw. Mahse. Eh, nga chin ka sawi kha chu maw? Eh, a hma a hma eh sa kan ro maw? Kan ei kha. A so so la tho la keimah kha mi. Aw, sawi rawh. Aw, tiang tiat tiang tiat dawn dawn te sawn theihai kung te kha a awm thei a nih chu maw? Nia, theihai kung a lian thei khawp mai. Satiang satiang tiat tur sa chuanin kung sawm chuang a ngai ang. Nia. Kung sawm chuang pawn a tiat lo. Heng lampang hi chu te reuh te te hian thil reng reng hi hniam te te an rah tir a. Hei hetiang te pawh hi han la leh mah la maw? Lian pui pui ni lo ni chu maw? Lian pui pui lo e heng te chu. Chuan ang sang deuh deuh te khan a awm ve a ni chu tiang hi maw? Kat hi kan ui a niang, kan lo ui a niang. Niang. Kat hi ui miah lo tur nia thlai hi. Ser te pawh ni vek tho. Mai an te pawh. Chuan a kung a zar hian a dawl lo a, kan do leh teuh zel a nih chu maw. Ka ti mai mai ta. A lo ui awm loh kat hi maw. Chuvang heng lai ramah chuanin tawi te te hianin hniam te te hian an rah tir vek mai ni thil engkim hi. Sang tak tak khan an zuah lo. An cut zel a chuan a rawn chawi buk luai a tha zawk daih lawm tiraw. Tlaiah chuanin khuai a thlawk lut a kan en chhin lawk aw lo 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 pass lawk rawh aw. Aw. Eng ei zawn? Ai ka tih awmzia chu a bu te hi a awm ang a. Engmaw khuai maw? Umm. E khuai a thlawk lut e tia hei. Khu a kua a eng nge awm ang le? Tah hi chuan sazu vel ni awm tak a ni. A vung vak lo a ka tia. Sazu kua lo lai vei la. Jordana Jordana kan kal kat chuanin eng nge ngalfek kan ti dawn mi ngalfek hianin eh leh hein bun nei ve thoin ka hria umm kha a ko tlanga zanah maw eh kan ha hrep tawh kha eh kal ho kan hnam pawn tam mai a then chun zuk a an hriat lova han lo rap a maw a den lutuk hriat loh chuan tlaiah an ei ve si lo maw chuvangin vah vahni kua pawh hianin fimkhur a ngai ka tih chu saw saw lai mai saw a ni. Kha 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 khuai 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 maw kan zoom teh ang e ka hmu lo a a a hei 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 khu chu zawng pawh a ni mahna a nia e a sehna dawn a zuk a na dawn lutuk kha kha chu. Kan vung bar mai ang ka ti. Awm hnaih lo awm hnaih lo mai ang khung khu chu khu kan thla kan thla. Khawi vah hi nen ila tawk viau a ni. Mahni changa inzuk tir thin inzuk tir ve thin em? E teh reng mai. A rawn tiang lai rawn vung kha nalh kan tia aw kan zuk tir teuh zel. Kha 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 min rawn hnaih tlat ka rawh lut ang a den reuh tlat min rawn vawi khat te rawn tih zeuh pawh khanin lut thuk dawn a nia zang kha maw. Tawp kan va eh kal phei leh zel ang a kan hmuh tur te kan rawn ti leh zel dawn nia u aw. Tlem a zawng kan sawi lo nge aw kan tlan pel puat puat tawh a mahse angin kawng kan vei lama cactus kha maw a duh duh loh a theih a ni a vantlang ta eh khilaiah khianin Thailand ho in thil an lo seng a nih kha. Eh tunah eng nge seng tur awm le? Ka hre lo thlai hnah lampang chu ni ngei ang. Eh. Eh khite rel rel bungraw phur a nih khi te tlan diah diah mai a hnuk sei rap thlak mai lang kan lang kan kan la zo lang hman dawn lo nih hi. Nih khi eh eh in a thui lutuk a thui lutuk a ngaihna awm lo. Ngaihna awm lo kan la zo lo mai a. Khu ta khut tlan tlang a nih khu. Ui eng nge kha chung chu? E sihal sihal a u. Sihal an ban hram nasa em em a la hma hma nen. Hei theite theite rahna parna hmunah Kan han kal leh lawk dawn a ni hei. Theite hmul a ni lo maw? Hei theite hmul. Eng erawh ka ka hliah hei. An rah hnem hle mai. A tawi a eng nge a hniam dan zia te hi maw hei. Hniam te a rah tiar mai a ni. A par tam deuh nak ka hria maw? A la par ang em kan en dawn ni. Ele awle. Kan han kal zel ang e. Chuan he lampang hi thei thei te hmul kha ni ve lo thung ta maw hei chu thei te tui chi. Aw a ni va nia an khuh tiraw. Ente hei hei hi enge kha Ti e thei hmu. Thei hmu pawh rah tiar mai hei a rah hnem lutuk. Sawi mai dawn hian hming hi lo bo thin. Pangang chaw ah hetiang kan hriatna chu Mizoram ah pangang chaw ah. Umm. Thei hmun ai chu maw englo nen te pawh chawhmeh te an siam. Bawngsa te pawh aw thlak thei lo. Chawhmeh te an siam bawngsa ah te bawngsa ah te. Hemi tlang ni mai hin ania. Eh a tlang liam en kan han kal. Lo sen deuh thep tawh anih hi. He tlang hi kal loh lawng hmiang. Ale a tlang liam en kan han kal chhin dawn nih chu. Enge awm reng a engtiang a tam nge. Kan han chian chhin teh ang. An lo an lo sian deuh thep tawh a. A par mawi hrim hrim. Nia. A chinah kan la tawh sia. A lo la awm takin ka ti thu mai mai nia. Boruak chu a nuam i ti em thli? Thli aw nuam lutuk thli rawn thaw har har a a nuam tak tak a ni. Lunglen thlak ruih mai. Hetam chu eng khuh put a maw? Ti la dar zang e. Hei dar ti hian an khuh ni hei an kawlawm. Pawh la ri hlei nem. An kawlawm. Aw lo la par a nih hi hei. Yau khua kan hmu dawn e tlang chhip ah tlang chhip ah kan leng a eh par hnem lutuk par hnem lutuk par hnem lutuk tuar tuar a na. Ka hre thei ti em? Hre thei eng tinge i hriat a. Kal tawh ni lo maw he ti zel. A va a va kua hrat hmel tawh. I kal tawh ni lo maw. Kal lo ve. Hei an phun thar ve zel tihna chu nia hei. Heng te hei an an phun thar ve zel tihna a ni. E khai khu par thavul chuk chuk lutuk. An han hmuh nawm em. A mawi sin. Chip chep mai a. Mahse a bul tak tak ah chuanin par tam deuh deuh kha a ni kher lo. Enteh hei a par en rawh a hnah awm miah loin zuk par a. Nia tiraw a mak tak tak asin. A hna an awm miah lo hei. Hei. A hna chu tlem te te chuan a rawn chaw. Aw hei. Tin a sian hunah a sian hunah hanin a hna ha rawn lian leh vek dawn dawn. Hei. E rawn chawr lo chauh ni hi hnah maw. An par hnem lutuk mahse hna awm lovin. Hei hetiang te pawh hi cut cut an ui lo kan tih kha maw kan sawi zawh chiah kha hei an cut nasa lutuk a maw hei. A nih kha. Cut hian an rawn tha alawm. An cut chawi ta. Keini kha chu lian pui pui khanin kan tia. Cut te kha kan ui zawk thin tan maw. A zar khan a dawl leh mang lo a. Cut leh tho te ngai ve tho a maw. Nia. Chung vel chu ni. An cut hmel bik asin kha lai tang khan a lang fia deuh lo maw. Ni na em. A em khal chuan ni em khal lo la na lam takin la la. Ni na em khal deuh a hei. An cut nasat zia hi. Hei. A zir a zir chhuak vek khan nia maw hetiang enkawl tu te pawh. A zir a zir a che a training vek an nia. Chuvang chuanin Chuan hemi mahni thei te thu thu a tih khan ni lo a. Enge awm le? Ser ser thlum a nia. E khu lai khu hring duah khu ni maw? Mahse tunlai chuanin enge a rah lo mi? A par a par dawn tan chauh lo sen leh Israel ramah chuan sen leh tawng. Aw a i nipui nipui englo chu nipui thei chu enge kha dawnfawh te hmazil te a ni leh daih a hengah chuan serthlum te kha thlasik ah a awm leh daih a. Hei thlasik a ral leh tawh dawn sia. A kung a rah tak kha chu. Aw e thlasik chu in ang reng a season chu maw. A hun lai ang. Aw. Tlaiah ruahtui tlem vangin en lo mai mai lo. Mizoramah pawh serthlum awm chu hun tawh vak lo tunah. E. A par leh vek tawh. Chuan dawnfawh te awm ve tawh tho ang a. Dawnfawh chu a thar hmasa chuan a awm tawh dawn e. Khawiah pawh awm vek alawm. Tah chuan an zuar. Kan tiang kha awm vek alawm khawiah pawh. Tah chuan an zuar leh nasa tawh. Hetah pawh a awm a, khitah pawh awm vek. Tah chuan an zuar leh nasa tawh tuar tuar bawk sia. Ka tiang kha chu maw. Thil chu a hu a awm hun lai. A inang vek. A awm hun lai leh a vang lai pawh ni se khawiah pawh awm vek alawm. A van lai na to deuh a tih ni mai a maw. Mahse a hunpui tak tak hi chu hunpui nei vek an nia tiang ho hi chuan. Te i i la duh tawk dawn der ami tih khan. Eh. He lai tang. Nel nel saw ran nung eng eng lo ania. Ma. Bottle an khai nel nel saw enge. Um aw khi tiang khi aw ran nung ran nung loh. Um. Ani e. Um. Chuan chhuk thlak zai. Um. Kan ren ang. Ta tanga chhoh khi nge heta kan kalna tanga duh thlak leh thei duh. Oi a inang vek tawh dawn tho. Thil danglam tak a awm dawn chuang pawn ka hre lo. Tiraw? A danglam tak kha kan ti lem lo a aw. Eh aw hetiang hi a bawm ho rannung bawm ho tlak na tur a nih hi maw hetiang thil thil an dah hi. Kung tinah chuan an khai bik lo nih hi. Ka thlak ten an khai ve a nih hi maw. Tiang hi a rah a rah hunah an seng hmain va la kal leh tur nih hi. Nia kan dam anga kan dam anga tiraw a englo hmain va kal leh ngei ngei a mawi a rah a rah leh tuar dawn a ni. Enteh kan lo chhuk tlan a nih kha khi an la kawngpui khi tiraw a nih khi aw kan lo chhuk daih a nih kha zawl vek angin kan ngai a tilai mi khi rel kawng rel rel rawn tlan na kha nia china rel te kha maw bungraw phur rel kha chuan he lampang hi an phun thar ni e. A hmuh nuam tiraw tiang lampang ang hi chu. Tlai a ni hrim hrim a hei kan kal hun a fuh a lum lo maw a boruak. Nia. Khua a rawn lum tak tak hi chuan chhun pachangah hetiang a vah chi ni lo mahni inhrem nan mai. Keimahni ang hi chu kan vun te hi kan hang a maw kan ngo maw nisa hi kan dawh lo tlangpui a maw hnam dang hi chu an ngo na an vun hian nisa hi ngam a hei tuipui ah te pawh hian an in pho chang zawk a keini chu vawi hnih khat an kal ila kan thu nghal thak mai a ni tak tak kan no em em mai a ni maw kan chhiat ang kan chhiat ai hian kan no a ni. Kan chhiat aiin kan no. Heng angah te hianin Thailand ho an thawk vek dawn a ni. Um Thailand ho enkawl a ni e tiang hi. An lo awm reng chang lo thin a rawn awm lo awm reng chang se. A a mak ve ngawt mai hnathawk ah hian ram dang hi an la lut tlat mai a maw Mizoram ah te chuan kan sawi ve chhen a mahni ram kha chu mahni khan kan enkawl tlangpui a a nei deuh ho in ram nei zau deuh ho in tawpa te an ruai ta. Aw hetah chuan hnawh tawh tur a tam lutuk a. Hetah chuanin an ni ho chu an khawih ve peih lo a hmunah hian thla ten va la ve zuai a. Thawh tur a tam lutuk a chuvang chu lawm. A bak hi chu hetiang ho hi chu ram dang. Ram dang kut an dah tawp mai enkawl tur hian maw. Khu khuai bu ka rawh en chin lak a. Eh chin a pawh. Hlei nem. Um ka la tawh lo. Sawtah khan. Khu khuai. Khuai bu te chu in ang vek a lo. Khuai. Eh khai. An tam vung vung hle mai. Dan in a siam rem thei a. Khuai nge zu a awm ang. A chungah khua. Eh khu chu rah lian tawh sin ka zuk lo chin dawn mawn le. A reh lian khaw sen tut mai en chim lo. Kan kan lak hnai sak ang e. A chau deuh der tawh a kal vak peih tawh lo maw. A in fit lutuk a. Khawi maw? A ni thip thep hi. A lian ber hi kan lo tiang pakhat. Pakhat ka lo chhin dawn. A hnuai nge te khu khu tami khu. Hei aw. Ei chin na kal mana. Kan ei chin ang. A te sang. Enge ang le. Ha. Tui tu em. Tui tu. Hmm. A tui rap tha. Kha chu kum hlun ani dawng kha. Vai thei te dik tak ani hei chu. Thei te hmul. Tui khawp mai. Mahse an ni chu tin min pui pui hian an tia maw thil helin an ei ve lo a hel hei a puam kan tiang te hi an ngaina vak lo a hmin hian an zuar zel mai thei hai te pawh kei nin a hel tui kan tia an ni chuan tui tawh phian kha nakin ah hei deh tlai nen pah in kan va kal deuh che an anga tawh An hriat ropui si thei ni hi. Eh lo keng lawk lawk. Naupang hruai a kalpui dawn nih chu. Naupang hruai te nei thin a ni chu. Bachak theih khawp mai. Heti lai kan awmna hi tuna kan awmna hi Siderot khua pelh chiah chuan minute nga vel chauh kan tlan dawn a ni chuan kawng lampang kan pan leh tawh ang tunlai chu kan sawi ang khan Pesak Kalhlen kut. Chhangdawi nim tel loh kut kha a ni dawn a in tih fai an ngai nasa em em a chuvan chuanin hmun awl kan nei lutuk lo a ni han chhuah nan thin a na a pui khu mai zial zial leh lawk dawn a mai zial zial rawn nghal leh lawk ang lo la la lo kan zial lawk nge eh mai zial zu ka chak awm tlai boruak. Khaw lum deuh e chuan zu ka chak awm lo maw? Umm. Vawi nei zu tam em? Engzah vel nge vawi nei zu kang? Pali. Ah. Venah ka zu. Hei panga na tur. Ah, panga na tur. Ka zu tam lo. Umm. Ngaw lawk aw. Lawk awm dan lo. Umm. Kan lang dun lawk ang kan tia hei. Kan hnung mi zawng zawng nen sawn nalh lutuk a maw? Umm. Kei chuan ka la ei vel hei. Umm. A tui a ti nia. A tui ka tia. Tui reuh zet a. Umm. Pakhat ami a piah zawk ami sa chu maw? Umm. A hmul lo maw? A hmul lo. Hei a hmul. Hei a hmul. Umm. A hmul lo hi tui zawk. Umm. Ui ka ei ring sim. Tikhanin tian kan sawi lawk ang e nizan hmasa nimin nimin piah khanin nimin piah kha kan Shabbat ania chuanin kan Shabbat ah khan kan thianpa ih kan thianpa hi pakhat kan thianpa pakhat ni chan ami hi umm eng nge thla li thla nga vel kha a ni tawh ang a thluak ah hianin thi a englo a kha kha damdawiin ah. A awm char char kha chu Shabbat ni khan zing dar sawm vel khan a lo boral a chuan engmah hei phone kan on theih loh vang khan kan hre lo chuan mawtchi Shabbat Shabbat a ralah khan phone kan han on a chuanin a boral tih kha kan hre ta chuan a zanah dar sawm leh chanve tiraw zan dar sawm leh chanve khanin vuina kha kan nei a ni chanah khan kan va kal a khami video te kha ih hei kan ham haih lutuk a kan lo tih kha ka ka duh kan duh lutuk a mahse kan ham haih lutuk a nih chu kha tiang mai a boral kha kan thianpa ve ngawih ngawih a nia kan thiannu ngawih ngawih pasal a ni bawk a umm a la naupang te a nia kan ui a ui awm em em a chuanin ih khatiang anga a video a vuina video te kha dah that kha tha kha kan til tuk a mahse kan ham haih a keimahni kha chuvang chuan kan lo dah ta lo a Vairengte khua atanga Israel ram kal a nia kum sang hnih. Umm kum sang hnih kum a. A Mizo hming. Kal Lalrinawm a. Umm u le ti bakin ka lo hre lo a. Aw hei amah nen phei chuanin an inkawm ngei an innel em em a hna te pawhin thawk dun hman lo maw. Kan hnathawhna a inang a maw. Aw. Kan hlawhthawhna. Umm Mawlchak khan an thawk dun chuai a nih chu umm mahse an thawk dun rei lutuk lo a tikhan aw amah pawn a nel em em a mi fel lutuk a nia umm kan ui kan ui lutuk a. Ni mai kan sawi theih chu mihring hian kan hma lam hun kan hriat loh zia amah pawh chu la naupang te a nia kum sawmli leh pahnih vel lek a la niang la naupang lutuk kha tikhan a fate fa panga fa paruk maw paruk maw neih paruk a niin ka hria aw zif e awsna ti nia zif a nia ni kha mah i e fa panga fa panga an nei a nih chu. Chuan kha video hmasa pawh awsna tih kan tia mahni a la ash kan rawn tihna ih ni chan tha lai tena umm ni chan tha lai tena Gary atana thil an tih sakah pawh awsna tih kan rawn tih kan rawn tih kha khami pa kha a ni ta an fel em em a fate hi bawk a na fel deuh deuh an nia an hmeltha hlawm bawk a kan ui lut Tuka tih te kha tikhanin kan han sawi ni a video te kha chu lo ti awm tak lo siam awm tak kan nia kan ham haih ve lutuk a rin loh deuh a khatiang a min lo boral san kha kan ui lutuk a tih thu te kan han sawi belh a nih chu. Sihal te u ve chuah chuah mai pawn atang chuan a hriat phak chiah loh maithei a ni. Umm mahni pawh maw mahni pawh maw zinga i kal khan. A mai zingah kal hmal tuk a hna hi daruk a tan a nga leh sawmli li nga vel sawmnga te in a train a chhuak a nih chu mahni khanin pawnah ka thlah a pawn chuanin ui sihal sihal u nuai nuai. A lo hlau vel. Ka hria maw umm a lo u na heng kan kawm chhak lampangah khan a ni. A hlauhawm loh. Umm a hlauhawm. Mahse hmeichhe tan chuan hlauhawm ve maithei. Ramhnuaiah tunah te hian nangmah chuan kal la hmuh leh hlau ang. Umm dawn. An rawn kal se maw. Umm. Mahse ransa vel reng reng chu maw an tih ka sawi an sawi ka hriat tawh chu i hriang hrang. An mit takah hian en tur an tia. An mit takah en ila hei Pathianin a thil siam mihring hi Pathianin min siam ropui ber ta a ransa te chunga awm tur kan nih vang khan maw an mit takah hian en ila chuanin min hlau ngei ngei an ti an hliam a nih loh chuan nia an sual ngawt lo emaw an kan va ti hmasa kan va khawih te a nih loh chuan aw tiang khan ni mai an khawih kher va khawih kher pawh khan ngai kher lo a an nung ve duh tho a maw va tih nat a va tih kher khan ngai chuang lo a nih chu ngai lo e ramsel hian mi chu hlauhawm deuh a nia A hliam te pawh an va khawih hmasak zawk vang a hliam khan ni ta va khawih tu awm lo se an hliam dawn chuang lo nih chu. A sawi awm leh awm lo a ni nge maw a pa pawh kha savawm hliam kha a va kai tho an ti nge mawn le. Chu a lo khawih ta. A thuai hi a awm a maw savawm hliam an chhuina khan hliampui a tur alawm. Nia Mesa pa pawh hi tian a a mit a mit im a ding lam nge vei lam a hmai kha a vei lam aw a vei lam kha tian a mit te pawh kha tian a ham vek a a hmui te pawh tian eng lo vek a nih chu a ham eng nge bawi eng nge kha ham thla bawi vek a nih chu aw biang ruh te kha eng lo vek a mit leh lampang te pawh kha a tha lo a nih chu maw tikhanin pasal tha nia pasal tha sakap hnem lutuk kha a ni ta hun lai kha chuan. A chanchin te hi a nakinah umm. Kan la sawi ve mai mai ang. Nia, kan dam anga kan la sawi ve nga hei ani pawh a a a boral hma khan lo kawm hman ila tha tur ania kan lo kawm hman lo a. Keini aiin min an hre zawk. Umm pasal tha lutuk ania sa pawh tam tak kap tawh a ni ta. Fa pawh 13 nge 12. Ka pa hian 14 nei. Eh a chu fapa fa 14 ngawt nei thei a nih chu maw a mihring mihrinna pawh a pasal tha hrim hrim a ransa vel kher lo ah pawh a pasal tha lutuk a nih chu. Ka pa chu ka chhung vak lo nia. Hmeichhia pawh lo pasal tha viau a ni. Eh sakei sakei bengah pawh sakei rui maw sakei kha turin an hria a nih chu. Eh. Sakei bengah pawh a man ngam a nia. Sakei kha chun an rawn chhun pui an rawn an chhun an kap pui ni. A tuai tak tak awm a kap chu maw. A saka a sa hi kap vak lo a a awh hian a awk thin zawk ta. Min hruai na chuan tum hnih nge tum thum chiah kha a awh na chuan ka tawng ve. Vai khat pawh eh vai hnih a nih chu sangha leh sakhi a va hlum ve maw a chak tawh lo nia pa kha upat tawh hnuah ania min hruai maw chuan a hnuhnung ber kha chu 2013 vel kha a ni ang 2013 ah khan sakhi kha kan khawi thei huan sirah a awk a maw eh a lo vawrak tir tir mai la khawi thei phur tura kal kha kan nia amah amah kha chu. Hei a tei mah maw a kal deuh reng a nih chu chuan a thang en kha a thang en ah khanin aw thang en ah khan a lo awk a nih chu a vawrak tur tur sia ehe ka tia thlam kan nei lo nih chu maw bag te bag te kan zar a chuanin hreipui kha chu kan chhawp ta hreipui kha ka keng tlan phei nih chu maw. Nge lo vaw nasa mai hei a sanghal vuak hlumna ang tiat vel tho aniang hei ka chawn puar tiat deuh thaw hi a nih chu chawn puar tiat deuh thaw thing thing hi sat a lam khat dawn thaw hi sat sei ang reng si a lo vaw taih taih a maw I nui ami chuan pa ka lo sat ka lo sat mai ang ka tia chem hi chempui lian deuh mai sasa chem eh a kan hman thin kan hman tawh loh maw eh mama tan in ka hria khami kha khami kha ka keng anih chu eh chempui pang ani lo maw tah tawn eh i sat tleuh palh ang a tia khami kha tawpa tawpa chuan a vaw hlum ta eh ka phur hawng lo awm lakhuih thei phur tur khan mahse lakhuih te kha pum sawm vel kha ka phur haw tel tho maw sakhi chungah khan inti thei awm eh inti thei e kawngah min an hmu che em a sakhi ka phur tih kha chu check kher dawn lo a lakhuih thei phur tur a kal kha ka nia maw i khuh daih mi a lang thei hlei nem ani le lakhuih thei in tian a chungah ka dah ka ti ani le in zawt ta mai mai la tian Sai kap ve tawh hrim hrim em hei kan mic ni ta se chang rawh le. Ai kap lo sava chu eh kei kei eh ka u te thla zan hawi a thawk ve mai mai kha ka nia maw eh kei mai in ram tak hi ka la chang lo a eh kan feh ho na chumi chu min kah tir ve tawh. Chumi chiah ni mai ka la kah. Ni lo in. Chun sava chu le thehlei tih vel chu ka kap. Sairawkherh chuan i kap nasa ti rawh. Um sairawkherh chuan kan perh hrin. Um sairawkherh chuan pep i ka i perh thla nasa. Kan perh tla. Sairawkherh chuan ka perh tla ve nual. Mahni pawh khanin. Mai sangkhat chung chu ka perh thla ve ang. Aw mahni pawh khanin khitah inkhua mi u fa niang. Ka pute chu ka van ngai e a sava perh thlak ka chhar thin a tia. Mapui a nih kha. Aw sava perh thlak te khan lo chhar tur khawp khanin lo perh thla ve nasa thin a nih chu hun lai chuan maw. Ka hrat alawm sava ve kha maw. Kan exam dawn tuk zingah te hianin lehkha zir ka mi sa vak lo aniang ka lo ti. Nge ka lo huphurh vak lo. Lo i ve exam tho dawn tihna tuk a ni. zingah te in ka ve thin. Sikul ah high sikul ah te pawh khan thil kher te ka pai vel thin a na. A pa thei dawn hle mai a chu. Ka thehlei tet tlak pawh dan mawi a. Tema mak an ti a maw kher thiam kha a hming chuan Danmawii tih chu ni hre ve lo. Hria ang a sial hawk a aw. Danmawii tih kha chu ni hre ve. Inkhel chu kei ai hian a hre zawk a inkhel lampang hi chu ka tui vak lo a kei chuan maw inkhel lampang hi. A hming chu i hriat tawh kha hmanah pawh kan en tawh lo. Kan en tawh lo awm kha ni kun ni kum hmasa sial hawk ho aw. Tute nge kha aw khami te pawh khan ka pet lai chu min hmu ve na. Nakinah hun remchang An lo theihnghilh tawh a ni loh chuan. Aw, hun remchangah te sava nge phalna ah ah phalna a awm dawn si lo a tah chuan eh ram dangah te kan la kal a nih chuan a sava perh tha lai te kan en tur ah ngai ang. Ka thawhna pawh hei parva hi maw an awm thin a, a kat la tu bik an rawn kal thin. Ka ve ka dil a, eh eng nge hei phalna nei loh chu ni sur an ti maw? Phalna nei loh chu na kah ve chhin thei lo maw? Eh a nih chu. Ergan mahse a ui bun ang a beng bung ang kha ania a rawn hman chu maw? Ani leh an kah thla chu ei tur nge? An peih. I duh mi tia a kah thla kha duh lo e ka ti a vai ho kha vai ho kha i duh leh pe rawh ka ti a vai ho kha chuan an duh dawn a mahse an zawng chhang a hlau nia an tho buai sia an peih an peih tlangpui tih angah chuan maw an ei lo kah tlak tih vel te hei a talh tu pangngai ina an talh hi chu a ei theih vek ta talh tu bik awm angai nih chu maw hei Mizorama ar te pawh ni se bawng te pawh maw kan kap tu tawp a ar te. A te pawh a then chuan eh a thla leh thla tian an kuai kun hei sia a hnungah an vuah a nih chu maw an vaw hlum a a thi eh tikhan a hang te khan tia chuan a then chuan a nghawng te khan chat bung hmawk zel a nih chu hria tiang te kha zep lo ah chuan a lo rawn thlak ve mai mai ka tia tlaiah a talh dan bik te kan hriat tak ah chuan maw ana a tlaia an talh danah chuanin. E ka tawng duh a hmel te lo sawi zawm hman lo ka hlau. Nia ka sawi khalh lo ang che se. Eh sorry. Eh ana tuar ana hre lo thei ang ber hian an tan a nih chu maw a nghawng hi an zei bung ve lo ta. A thihna turah khan an ti hmasa ber tihna. Hei tu a chian chuan eh an na an hre lo a ni mai a eh an an thi lawk bik lo nih chu maw a lu sah bun a an tal ang chen kha chu an tal ve tho mahse angin na khan hre lo nih chu chuan a rawn thlak loh bawk a chuan ar pawh lo nei la ar pum pawh lo lei la kan talh ve ngawt thiang lo hetiangah chuan a talhtu bik an awm a a zir a zir chhuak chemte pawh a hman tur bik an nei a tiang thlap ina an talh lo kha chu kan ei thiang lo aw ar kha pumin ka vaw lei a keimah ei an a maw kan pan a maw keimah a maw ai khawi talang kan ti ringawt thei ve lo hetiang lamah chuan sa reng reng a talh tu an awm vek a chuan sangha chauh hi ni mai talh tu talh an ngai lo sangha chu an thi sa tui atanga la chhuah chuan an thi ni mai a chuvan chuanin aw kan ei thiang chin chu maw sa reng reng hi talh tu bik an awm a ka talh kan talh tiang tia ei mai mai kha keimahni chuan kan ti ve lo a nih chu umm theih loh tawp thiang lo a nih chu chung te chu sawi ve mai mai ah te kan han ti chu chu ms englo a ni ar ar awn a zawm. A tuna mi chu aw tuna mi tak kha chu ar awn. Umm a hram dang kha mahni mi nen ang chiah chiah. Aw e ka sawi kha ramhnuai ah chuanin ka tin khan hram seng i hlau ang ka tih kha. Mipa tam tak pawn an hlau ang ar awn hram hi chu maw ramngaw deuh ah hram se. Bakah an hram ring e tiraw. Rap awm alawm. Tawp kan kal dawn mi niang. Kal zai rel mai ang. Kal zai kan rel ang. Kan titi ve deuh huai a. Nia. Tawp a nih leh u phawt a na.